Kumsang ni sompakwa January ni likhan kumsom ni pahni mi fa pali nei to chu abo tho report anitlat maya ma se tharuk aral le chuan chunu ruang chu huan pakhata phoma omin hmu chwa ani le hlau thung ole tun chuma chuan Lexington khopui lam hoive thungila Lexington he khovela sakor tamna berti zinga mi ni in he khopuya hian mi noi thumbor vel an chenga ami cheng tamzonga po United States a chuan pahni na ni phahialin alar ne em chu kan soitong khan sakor tamna ania chumai ba ka sakor intlan siak le lo nei lama te ani ber ami cheng te po an hoi homin mi thatak tak an ni hloma amuna po hian touristetan po a ti tor tam tak omin sakor volna hmun lon takte America Celebrate Museum Sakorlam Museum anti te tlo tor omba ka Abraham Lincoln no pui no panlaya an chen inte Lexington Brewing a tele mundang tam tak tlo tor te a oma ma se tontuma hi chuan Lexington nom nalam kan soidon lautlat mai Savannah Mary Spurlock hi February ninga kumsang kha zakwa somkwa paruka Eleni le Cecil David Spurlock ate inkar alo pianga zernalama kumsang ni sompali khan Madison Central High School atanga high school zovin azo no hian Eastern Kentucky University a Health Administration lam azar chunzomta a Savannah hian na sang athokwal na sa in restaurant sang ate athoka nipuyala bicha lifeguard anga thokchen bokin anun hi midangte chanpuinan amang na salhe thin tin Savannah hi mihlim theile harwang thatak ani mai pe alama mikom nuam tak le mizaw tak ani a anuam ti zong te po asiam te games khelte le chian te na len hovel ani ber heti la hian fa pali nei to in pahni chu naupang filve to tak anni a adang te ero la buchip dewin naupang te ni chungin fa pali lai ani awangin aboi ve theile a ma se Savannah hi me chetum ro le chel tak ani thung anu eleni le anaw Stephanie tinen Richmond, Kentucky a in ngai tlang taka hovin Savannah hian achung te atangin fuina le support na adong na sahle thin ani afa te pa chungchang a hi chuan afa u pahni te pa hi Cycle Smith ani a ani nen hian kumsang ni sompanga khan inzui tanin anin ngai zon ve reng hnu March tha kumsang ni somparia ta in chenle tamain an fa pahni te chu Savannah hian achangta a ma se an pahni hian le in berengin kumsang ni sompariat kum top lama khan Savannah hian Smith fa hi paile in phir ashin sakle a chutia angai zong hlui ne na fa phir an han nei le tamai chu Savannah ipo alom ve hle a anin kar thopo athat chho pha veu mai ma se kumsang ni som pako kumtir chho khan anu chuan afanu ina rilru le tak salama har satna ato tho soithung he mai ba ka Savannah ichuan api bula anun man adu dan le abe seite alo shilve thinen aril ruha na le anun ro zia chu api hian a hrichang via ome heti la hian Savannah ichuan napa ngai ve tak neya afa ti pali ne na anom shan theina tur apartment ne chu athel tumbir ani shia ma se chung ang ti chhuak tur chuan handama choldeu adu ve phuta heiwang hian zana thiante ne na chwa chu atan inti thovenna ani shi maya ma se zantin ero achhuak ani chawanglo anu choidan chuan nawani atanga kar nga na vel January ni li chuan a thian nu nen an omna Lexington atanga mini somthum vel hla a barakal chu rotin zandar ko vela Savannah ichuan anu kar chu ala chhuaka hemi nu hian a thian nu chu walamin a thian nu nen hian an thian pakhat mi pa an ba som le a ani chuan a kar lo tho chwa pui ve in ankal tumna lam chu an thian pa kar chuan ankal ta ani bar pakhata ankal zo no chuan ankal na Lexington khopeng danga kara bok ankal lia Savannah karken ero an thian pa ina an hnut chhia kha ani a ya chuan bara chuan hunlim tak midang lo om ve te nen chuan an hmang hota a ma se chu tiang chuan zan kho chuan om tatlat lo mai an thian pa ber chuan atuka na a kalma angai thuwa chuan nam siamin Savannah ti thian non chu a hosan le tamaya hemi no hian an thian thar te nen bara chuan an lom tlanga ma se Savannah le a thian no chu engimo awangin anin hau tawak mai chutia anin hau thin rim chu a thian no chuan Savannah chu a hosan le zui ta deya
a thianu ho hun hi zinglam dar ni vel ni to nge in an thian tharti nen chau chuan savanai chu a omta a heta hian zingdar ni le achan vela chuan CCTV atangin savana ichu bara tangin a thian chhar thar mi pa pathum ti nena an lo chuak lai hmu thei ani bok heti lai hian anu elini chu dar thum vela a har hlula a fanu alo la holo awang chuan a phili na sain amang ang chuan a fanu chu a video call ta ngala ma se ring po ain rin rei ma in ain da le mak maya ti chuan minute ni nu vela call le in hemi tum chuan anin bi theita a anin biak lai po hian savana ichu kar chunga mi pa pahnih ti nen la om hovin an roi ti po a hriat thei hle a ma se a fanu berin a tha thole zinga alo ho tor tho a shilawang chuan elini chuan ti ngei na vak shilavin anin biak na chu an ti top ta ani zinglam dariat le achan vela savanai phone chu thi in ano chu benanung berto ani ba ka bara tanga a chwa poide chu a munanung berto ani ta der maya heta tang hian savana ichu mi bo ani tareng mai hemi nu tharuk chung hi savanai chung te le a thian ti tan chuan hun she omber ani hial ome abo tuk chuan eleni chu a phili boin a fanu in zinga alo hon tor tho a shil kha ani a ma se alo ho tak lo awangin anu chuan savanai thian ti zong song chu a phone call ta vika chung a phone te zinga pakha chu savanai thian thabir Sabrina Spiritosini in ani hi savanai fa ti palitana nutluk ang ani hiala anno panlai tanga inkom ani bok nen anin she chiang hle boka Sabrina po chuan elenin savanai chanchin aron shil chuan mak aloti in a thianu chu hantlan bo chi ni in a shisi lo nen tinga ina an shilo hle a ti chuan elenin Sabrina a phone zo nu chuan adu ang thushiat bel anei lo ta ka wangin police hena mi bo report a thelu tangenge a hetia abautir atang hian savanai thian ti hian anu le achung da chu an tan puina sa ema a thalak chu mi in an lo sha theinan poster de siamin Facebook page a chanpuina tur sumte an khonsak boka hei mai ba ka ti sa te siamin an chanu bo chu theido pin nungdama mu ngei antuma tin savanai thian te hian afa te chu achung te an enkol puina sa hle a chu mai ba ka police lamin an zona po thok chhuakin an zon pui bok ani savanai kumsomni pathumna birthday te po abo hnu hian lomni in a thian te chuan nungdama zon hmu nge antuma ma se theido pan chhuana te chu an be se lo le du lo thoin a thong ta se police te official investigation hi han thlir kir hmasa ila savanai police lamin an zona hian thingtlang kho pakhata huana in an thleng tatlat mai engtia inzom na nei nge ani in clear hozel te ang savanai aboti anu in a report no lokhan police lam chuan hmala ngalin rin hlel pathum anneya zana savana in bara tanga achwa puite pathum kha police lam chuan ring hlel ngalin mi pathum te thalak CCTV atanga anlak chu chuin an pathum chuan an interview ta veka heta hian an waya thusoi chu in ang thum hlomin police lamin an biak pahni chuan an chanchin chu ti hian an soi an pahni hian mi hang ve ve ni in an soidan chuan bar tang chuan savanai nen an pali chuan an chhuaka chuta Girit Kentucky ya in pakhata zubuk ina an omle tho an soya heta an omna in pakhathi huanena inzom ni in heram le in nei tu hi bara tanga an thian chhar thar kumsom hne pathumi Davis Park ate chungko anni a chutia chu in an omlai chon savanai chu arui hle maya achang changin a har fim deu chawa hetia arui lai hian Davis Park a hian savanai taksa vel chu a khoi to a chung chu moreng ma se chung mi hang te chuan engtin vakma an tilem lo a hnu a chuan savanai chu David ati in atang chuan an hosan tangi nge ani investigator ten enga tinge chutia savanai chu David anen chawa an hnu chhia tia an hanzo chuan anni chuan David a chuan savanai chu ati nat an rin lo wangni in an changa heiba ka hian chumi te pahni chuan David a chu mi makle hria thiam har tak ani thote soin an roi em awanga engma an hria chian mai lo thote le an chwa lai po a savanai chu roi taka ala omreng tho an soiboka heta hian anni po ina an hria chian lo le anma ani po ina mak an ti nena an hnu che mai chu
anni po hian antimak ve hle ome hemi te hi police lamin an komhno hian Davis Park chu kom anita a ani hi apa pastor alo ni reng mai David a hian anin bul hnai maya in ama ina lwa ve boka heti hunlai hian kumsomhni pathum chaulani ma se dan ti sep zom lo anga ve hle to alo ni license nei lawa lir thei khalte le thil dang dang ba ka poilian thama drugs anman sakti ti thlenga boina lo nei ve to in alan dan shim po hi anel om wak lawa ti chuan police ten an interview na masabira David a chuan sawanai omna om chu a hriat bik lo thu a soi maya chumi hno chuan sawanai ti ne na hun an hman dan chu ti hian a soi ama zan khan ama le sawanai le an thian de chu bar tang khan a ina an kal kha ani a chuta chuan zu an in bel le a hetia an in bel le hnu hian sawanai nen chuan an mu hil zuya atuka sawanai chu ron thowin an thian ti omna aron zota ani chuan an address te shilin amusan le mai hnuwa a harle chuan sawanai chu alo om to lo thu a soita a amairo chu David a thil soi hian omzia ani tamwak lo thung sawanai chuan zantir lama an thian ti ina car ada tlat awang khan hona tur ani lo phot maya taxi a hmang emo a thian ti hna ama lam tura a shil nge arin omboka ma se tuma abi pup to silo David in chu sawanai hian alo chhuasan mi lo zok ani mai lo mo ti chuan police lam chuan David ali a thian ti pahnih chu an interviews on no chuan case po siam saklem lovin an chwa vele tamaya ma se police lam tan chuan David a chu ril hel zinga lian ber ni thongin criminal record nei ani a heiba ka hian sawanai mununung ber tu alo ni boka ma se police lam tan chuan fin fiana thatok tak an la nei lo awangin chwa chal ngot chi ani bik se lo ti chuan police lam chuan an thei anga mala chhunjom zelin David anu le pa te in le ama che na in Lancaster Kentucky khwa chu achung le a chhevel dap theina lekha an hmulhowa amai ro chu an thil hmotum ang chu an hmulo tlat mai David a an interview ai ma khan police lam hian mason na an nei the tareng reng lawa heta David a invel uluk taka ui sathiam ti ne na an dap chumpo hian sawanai bona ne na in kung kaina tur thil an hmu zo lo tlat maya ma se sawanai kor them nia an rin le phei khok king an hmu chuak thunga amai ro chu heng ti hi chu an thil chui nen tak chuan alo in milem lo David a kar te po chu endik turin an laboka ma se an tum anga fin fiana an hmu tak lawa chuan police lam po chu an in thiam lo hle mai tunla ya fin fiana thatok tak tel lawa mi in handap te chu police te mani se alo moi vak lawa ma se David a chuan an dap la ya strawberry kung bulvel an enlai chu rilro nuam vak lo hian alo vil reng alo ni annoa sawanai chenu pakha chuan sawanai kan zon lai khan engtin nge kan lo hmu lo engtin nge kan lo ngai to alo achunga kading reng sia ti in asoi police lamen David in le anu le pa te in le lo vel an han en hnu po a an hmu tak lawa chuan mundanga zon anril rukta a mun shanga police te le tlom ngai polte chuan sawanai chu zongin thla engemaw zat aliam ta hiala achangin engemaw be sei omni om takte an han hmu ve thin takna in atopa chuan an ma ni ti beidong tu ani le mai thin an zon a hmun then khat te chu luidung ti le nomda khomna tam takte police te chuan helicopter nen lam an zonga ma se hmasona ero omlo khop mai amai ro chu sawanai bo tho hi a thianten media lama an thedar na sa in atana website an siama te chuan thlop tu an pungtial tel boka beisen sang tak ne na a thianten ma an lak lai hian achung ti ero beidong tanin anril ru te po a ha ta hle maya ma se an ma ni chau hi ril ru ha an lo ni tlat lo Davis pa ka po kha aril ru a ha em alo ni a hlau thongin a philia lawa tlan che angmaya buain ani tin nunin atwar boka annuwa police lamin an chuilena achuan David a hian internet a Richmond khwa a no pakhat bona chungchang chu voi tam tak alo zonga hei hi sawanai chungchanga police lamin ma an lakna chinchang alo hria du wang alo ni reng mai heta hian sawanai hi alo ngai to ve hle nge nianga thil dang zok David a chu boimekin midang nen anin biakna vela po thilmak tak tak asoile khut zela a thian pakhatin police lamin an thian te pahni chu
ani anga an boy pui lo na chan an han zo chuan ani chuan atir lama kha chuan an rin hlel ve thule anu lama ero ama chu a hmu nu hnung ber tu ani awanga an rin hlel thote a phone te le a car te chu police ten an bi thlak reng awanga anin zia thote asoya tin a thian te chu police in an hmang ani arin thole sawana I bona case chu soi chwatir phet an tum thote soin engwangin nge ani chu an rin hlel bik ti te a soina sa hlea ti chuan an fanu abona atanga tharuk lai aliam hnu po a engchan chin thama an shet lo ta ka chuan sawanai chung te chuan private investigator an roi ta ringot maya a mai ro chu an mi roi chuan sawanai khi chu uluk taka chuin a hna tur ang po a tha thei ang bera ti atum mek lai chuan sawanai chung ti lam chuan thungai nom lo tak private investigator an roi ngai lo na tur tho an dong le ta thlat mai tunu le pa ma ina an don du lo tur tho chu an dong ta ani police te sawanai bona chungchanga an beidon leklek to lai hian David pa hne na changin khol an dong ta thlat maya heta hian an huana strawberry kung an da na hmun vel atang chuan thilrim tuilo tak alo chhuwa thin thu aron shila heti la hian David apo anu te in lama a omlai ni ve in a phili boy ema wanga ama po a om theilavin atei mai kha ani a ti chuan David pa kol chu bozuin police lam chuan an huan dap na le kha chu an hmule wata detective service ho chuan huan chu an dap le don ta ani Lancaster lam chu panwatin David te huan an thlen chuan police chuan thilrim setak omna chu an shekngal maya hemi no hian reipo le chu an lai ma in sawanai ruang chu an hmuta hlau mai sawanai ruang chu polithina lo in tuamin leithuk waklawa chuan lo oma helai hmun hi sawanai bo hnu loka an zon to na hnu thokha ani nge heng thil police amin an boy puilai hian David apo chu police hne na lo in pive che abokin Richmond Police Office kota chuan a car khalin ava in park te a chumi hnuwa David a chuan police ven himna a phut boka ti chuan police chuan David a chu tol tha thu boy ortirin an manta ani atir lama sawanai ruang an hmu ma kha chuan mi puilam puin an ngai ven vak lawa amai ro chu ruang an hmu hnuwa police amin an puan dar hnu chuan mi puite chu an thinrim hle maya sawanai thatu chuan shemna a phu tok mungai se ti chu an du thu sam ani ber hetila hian sawanai ta na an website se ma chuan anute in lom thu a soina video te posin chuta chuan sawanai bo atanga ama boy puya zon pui tu le tongtrai sak tu zong zong ta hna lom thu soin arwang po an hmu to thole an tan chuan arwang han hmu le ringot po alom om zia te asoya tin sawanai nun aro pui zia thole ami zehlim om tak tak an shet chwa thote ba ka an mani thlopla tura somin lom tho asoi molmol bok ani David a chungchang chu July ni sompanga kumsang ni sompakwa khan kota rel ani ta a heta hian detective chief chuan sawanai ruang an hmu dan velte reportin David ate huana thuk waklawa an hmu thu asoi heng mai ba ka arwang chu garbage beka tuamni in kor engma a hak lo thote ake po silote pa chon ani thole ataksa chu alu le akilam hoi in anga a om thote asoya hei hi sawanai chu ate theiang bera phum ani tho asoina ani ber hei ba ka hian siam shei sawanai a phum na manrani om tak chu abula omni in asoibok he thil thlen hnu a hian police lam chuan David in chu dapin fin fian a sang tol thatu ani na chu an hmu chuak zuya David in banga chuan thisen kai tile thuziak sawanai atha hnuwa aziani om tak an hmuboka heta athuzi an han hmu chuan rap thak an ti hle mai banga chuan ka thil ti hi ka in chher lo a thleng vek to a poiti na po ka nei lo ka omdan tot lutuk hi tona chuan a hadam ve deu to ka chungte po hian min she thiam se ka du a tunge ka ni ka in she to se mirap thak ka ni khowela hian kanu ti lung oilo hi ka hlau bera ma se engtin nge ka shil theyang a fapa chu mirap thak thisen chwa hlau mi alo le mi a tha hnu po a rilruwa in chhira nei lo ka ni ti te chu a zia tlang pui ani a ti chuan police lam chuan David a phone po chu check-in a hmalama kan soitak mi bo chanchin le a unaw nu hne na chhuat pha thar anei theidan tur a zona te chu an hmu chhuaka heta hian sawanai kha
garbage bag le chhuat phani om taka tuam ani nge nge amai ro chu sawanei a tha dan tak hi police tam hian an hre theilawa a chan chu arwang an hmu hian alo chena sa to lutuk nen engwak ma a hria thei to lo ani ber ma se fin fiana atam ema wangin David a chuan police hena sawanei a tha thu a in puang ta nge nge a ti chuan jela tang tari in heta atana po hian milem mak tak tak ziakin me che pani lem mak em azia kaloni he thil thlen nu hian a tel ngak torin jel danga an da lia a topa December ni som pasari kumsang ni somni khan kota a thiam lo thu in puangin ko chuan kumsom nga chung jel tang torin a chung thu a rel sakta ani ngai thatu tian heta an shem na hi a phu kan tirengem